ole kan shet thap angin total lockdown hi kan hi chunga kalpui le tura ro manna siam ani he total lockdown kalpui le tur hi enge in ngei dan tha in ti nge tha in tilo comment lama in ngei dan nu sei ula kei ka ngai dan chon tha ka tia chan chu wantlanga he shri hi adat patlau chuanin kan in veng zo lawang ti alo em ya chuwang chuanin he lockdown hi total lockdown kalpui le hi tha ka ti a chu mai pa ka chuanin ngai tu tam tak oma ram economy te le chu mai pa ka chuan hi tin in lo fa a e zong te tam tak an om amai ro chu kan in thla da pala he total lockdown hi kan kalpui lo ani chuanin community spread van tlanga adar theya khami kha adar pal kha ala sia ngai tu na chu phir veo mai amai ro chu he lockdown kalpui hi keima tang chuanin chung sa song ngai tu chung chuan kalpui hi tha ka ti ani nge in ngei dan in ho sei ve don unia